Le ka chhiar hnu rawn chhiar lawk reuh kan hriat theih nana chuvangin a hun te ah chuan a chawimawi theihna tur cheuhin Pathian kut chak tak hnuaiah chuan intihnuai ula Anin a ngaihsak thin cheu vangin in manganna zawng zawng a hnenah oh sorry in manganna zawng zawng ama chungah nghat vek rawh u. Hemi chang hnih te chauh hi nia. Tuna kan study dana kan en chuan thusawi mite in awm phei chuan sermon a ni nghal vek. La chutah chuan kha thu thar zir tur a awm em tih zawhna kha ka chhang ta a ni. Thu thar ka zir chhuah te Pathian chuan a hun te ah min chawimawi dawn a ni. Paraphrase in a thu kha kan sawi a ni. A Bible chang ang chiah pawh i duh chu i dah thei tho tawi te si. Tunah kan sawi duh chu he mi Pathian te chuan a hunah min chawimawi dawn ni tih hi thu thar ka zir chhuah leh keimah nun min khawihtu ni ta ka chhiar lai. Mahse nang chuan mangan laia in mangan a zawng zawng a chungah nghat ro a tih kha i mangan lai lo chhiar fuh phei chuan hei ai hian nang chuan chu Pathian chu ka mangan lai min tanpuitu tur a ni tih kha i lo duh zawk mai thei. Hetah hian in an vek a thei lo. Chuvang tak chuan he Bible study hi mahni a tih theuh a ngai. Nang engtin nge hmuh inzawh chi ni lo. Mahni mi mal vek a ni dawn a ni. La pahnihnaah chuan thupek awm em tih kha thupek chi thum kan hmu ta a ni. Mahse nang chuan pahnih chauh pawh i lo hmuh ni thei a pawi lo kha ka. Pakhatnaah chuan ka manganna, harsatna buaina, keimah chinfel ngaihna ka hriat loh te leh harsatna te te berah A te lua awm lovin kan hrilhfiah leh kher ni chu. Pathian chuan ama chunga nghat vek turin min ti, min tanpui a duh reng kha. Thupek zawm turah chuan min tanpui a duh reng avangin ka manganna a hnenah ka hlan thin a. Mi tam takin kan lo hlan ngai lo a lo kan manganna te hi. Kan mangan veleh nge kan chuh kha Pathian 333 phone aiin kan thiante leh kan hmelhriatte phone kan chang reng zel a. Pathian number chu thi turi an tih thinna chu Jeremia bungthu 33 chang thum lo chhiar la, Miau la ka chhang ang che, thil ropui in thu ka hriat ngai lo chu ka hriat tir ang che tih kha ka chhinchhiah reng rawh. Chuvai mang an la harsa mai thlen reng reng chuan Pathian hnenah thlen hmasa rawh tih kha a ni. Chuan pahnihna ka hmuh chhuah leh chu thupek zawm tur thuhnuai rawlh rawh u min tih avangin chapo lo in ngaitlawm turin min ti kha kan chhiar kha ngun taka ngaihtuah ngai hei hi mi tam tak chuan kan hmuh hmaih mai thei chuvang hemi kan chhiar atangin thupek chu enge tih chuan in ngaihtlawmna a ni ta a ni pathumna Pathian chauhah innghat amah chauh ring turin min ti. Avang chu ama hnenah nghat ro ti avangin midangah a sawi lo. Chuvah amah chauh rin chhan turin min ti. Chuan thutiam awm em? Awm e, Pathian chuan kan duh hunah leh tum dan ni lovin amah in a huh hun a tihah chawimawi min tiam a ni. Mi chawimawi piang chu ka chawimawi ang a, tiin Pathianin Samuela pakhatna bung hnih chang 30 a sawi. Leh lai kan sawi zau deuh hret anga mi tam tak chu vawiinah pawh naktukah pawh la ni leh a. Rawng kan han bawl dek dek a, kohhranah ka inhmang emaw lo ni thei. Mi chawimawi hi kan duh em em a, kan han tih that deuh a, engmah kan hriat loh chuan ka ti tawh lo ang, keimah loin han ti teh se eng nge an ang kan ti duh hial a. Lalpa chawimawi nghak zel rawh. Mihring chawimawi aiin Lalpa chawimawi tha zawk. Josefa kha en rawh. Kum 17 mi a nih lekin tiang khan salah a unau te ngeiin an hral a ni. Mahse tawpah chuan hei Lalpa a ti a, Lalpa hnenah a awm zel a. A hun takah chuanin tuma thlan a ngai lo. Lalpan Prime Minister a dah viah mai hi kan Pathian hming chu lawm rawh se. Mi te ina min en emaw a rinawm mang e, a tha mang e min tih kha. A tha lo chu ni lo. Mahse chutianga min ti lo a nih pawhin kan tih tur chu rinawm takin Lalpa hmingin kan thian a. A hunah chuan Lalpan min chawimawi a thiam a ni tih theihna ngai reng reng suh. Lalpa chawimawi tawh tu mah hnuk thli thei ngai lo. Mahni inchawimawi chawp chu mual phakna a ni. Le, entawn tur awm em? Ka Bible chang chhiar laiah hian entawn tur a sawi ka hmu mai lo. Avang chu biography lam chanchin kan chhiar lo a, tun teah khan hmuh kan nei lo thin a ni. Tichuan tih lo tur leh kalsan tur awm em? Pathian hnenah ka manganna thlenna chang ka hriat lova, ka hre lova, hre lova ka lo awm kha ka kalsan tur a ni. Tichuan pahnihna Pathian, Pathiana inngah, inngah leh amah rinchhanna chang hre lova mahni inrinchhan reng chunga ka lo nun chhinna kha kalsan tur a ni. Pathian ka chunga thatna leh a ngilneihna te haidera ka lo awm thinna hi ka tih loh tur leh ka kalsan zel tur a ni. Vawiinah Pathian thatna kan chunga thleng fo thin nitinin mahse kan haider tlat thin mi tam tak chuan chu chu ka san thei. Pathianin min ngaihsak, min tanpui reng chunga ka lo mang ang hi, ka lo mang ang fo hi ka tih loh tur leh ka kalsan tur a ni. Pathian aia midang ka rinchhanna emaw, midang chunga rinna ka lo nghah fo hi ka tih loh tur leh ka kalsan tur a ni. Ka parukna Pathian hnena tawngtai lawm thu sawi thei lo tura min dal thintu hna pawimawh dangte neih fo hi ka tih loh tur a ni a, tin tawngtai that chhiat hi kalsan tur a ni. Ka chaltlai taka tawng hi tawng tur a ni lo, eh tawng tawng hi ka tih loh tur a ni. Leh thil sual kalsan tur Pathian aia mahni kan lo rinchhan tawkna sual, tawngtai lohna sual. Hei te hi kan sawi zau duh a, Samuela pakhatna bung 40 chang 23 kan en chuan Israel faten lal an thlang an dil ta miau si a, Samuela pawh a thinur a, mahse Pathianin engpawh ni sela an thlan an dil ang chuan tiin lal Saul a pe a. Chumi tumah chuan Israel faten Samuela khan hmaizah leh tawh si a, Pathian atanga hremna emaw harsatna thleng tir hlau si a, ka pu Samuel khawngaih takin kan tana tawngtai hi rawn bang suh aw tiin an ngen a. Chuta Lal Zawlnei Samuela tawngkam a ni hei hi. Ni e, in tan tawngtai bangsana Lalpa chunga sual chu a hnai lo mai a ti. Zana tawngtai lo hi sual a ni tih kan hria maw? Mi tam tak e. Kan hre lo a nia, mi rel te chauh hi maw sual kan tia, tawngtai lo pawh sual kalsan tur. A dawt leh ah chuan inngaihtlawm duh lohna sual kalsan tur khan nei. Chapona sual, Pathian thatna leh min enkawlna haiderna sual, Pathian duh dana awm lova, A thu zawm awm a, a thu zawm tur mai kan ni. La vawilah ka nunpui tur. Hei hi zirna nih avangin inhriatthiam nana a tam thei ang berin ka la chhuak a ni. Tehkhin nana kan nunpui thei tur kha vawiin atan pahnih kan thlang duh ni chuan kan thu ni tho. Mahse kan en kan en a, kan nunpui thei tur kan thlan chhuah kha kan thlan chhuah thiam pauh leh keimahni kan hlawk a ni mai. Pakhatna. Manganna te Pathian hnenah ka thlen nghal a, kha Bible study ka nei zo chiah, nunpui tur ka lak chhuak zo chiah Pathian hnenah ka tawngtai nghal dawn a ni, nakinah ni lovin. Chuan chapo lo, ka chapo lo ang, ka inngai tlawm nghal a, chu chu Pathian thu pek a nih vang a ni. Mihring thatna mai ni lovin Pathian avanga inngaihtlawmna, chu chu midangte a tai ngai lo, midangte a su buai ngai lo. Keini chu kan inngaihtlawmna hian midang hi ti khaw lo fo mai. Inngaihtlawm ar, inngaihtlawm pawha thiante la su buai fo hi kan tam mai. Chuan pathumna, Pathian thatna vangin a hnenah lawmthu ka sawi ang kha. Enge thatna chu? Inmanganna zawng zawng ka hnenah thlen ro a ti mai lo va. A nin a ngaihsak thin cheu vangin zanah chang chuan mal ngawih ngawih kan hre thin. Nimahse harsatna kan tawh leh hian Pathian min tlansan awm lo angah kan ngai thin. Marawh chu Petera kan chhiar atangin Pathianin min tlansan aw zawng lo, min ngaihsak a ni tih kha lo lang chiang ta. Chuvang tak chuan Pathianin min ngaihsak avangin a hnena lawm chu sawi tur ka ni. Chuvangin khami ka chhiar zawh chiah khan Lalpa, kei ina ka phatsan lai che pawhin, kei ina ka hlat che pawhin nang chu min lo ngaihsak a ni maw? tia Pathian a hlawm chu sawi nghal tuk. Mi tam tak chu lawm chu sawi dan kan thiam lo. I Bible chang chhiar khan lawm chu sawi tur a awm nghal vek ka chang chuan. Palina, Pathianin min chawimawi hun ka nghak a. Kohhran upa te emaw ka thian te ah inthlan ni khawh lo thleng leh dawn hei. Kohhran kum a tawp dawn a mi tam tak chu. Pathian chawimawi nghak lo ho chuan an teng tih dawn. Emaw ka pu hruai kumin hi chu ka in fit ve deuh dawn ka hria. Committee member ah te hian min lo recommend dawn em ni? Rawn ti thla thla dawn a ni. Khang ho chu mahni in chawimawi duh an ni. Thlan tlak an ni lo. A han awm vang a an chapo dan tur kha a lang chiang sa. Chuvangin hruaitu a thlan dawn pawh e kei ni lo ve, midang hi ni rawh se titute hi hruaitu tha lo ni zel. Hruaitu tha nih, hruaitu nih chak huam huamin thlan vei chuan an lal viau duh a nia. Lal dan leh hruai dan an thiam ngai lo. Chutia ka ti avang chuan min min thlan apiangin phar ho ka ti na ni lo. Mahni na kawng zawn chawp ni lova mipui atanga Pathian duh dana min thlan tawh nih chuan Lalpa ka lawm e, mipuite ka hruai theih nan finna min pe rawh tia Solomona anga tawngtai tur a ni zawk. Tlanchhiat turin tawh lo khatah chuan chuti ni lova tu tu emaw chhungte tam vang leh vua vang ngah vang ringawta Kan thlantlin ho hi e an tha tluan lem lo. Chuvang chuan mipuite pawn rilru thianghlim tak nen Lalpa hnenah tawngtai ila, Lalpan hruaitu min pe rawh se. Keimahni ina hruaitu kan thlan chawp ni lovin tih kha tlem kan sawi zau ni chu. Pathianin min ngaihsak avangin lawmthu ka hrilh a, zanah Pathian a ngaihsak che tih englai pawn hre thin. Oops. Le, Bible chhiar zau tur atana heng hi ka han dah a, mahse hei chu vawiinah khan ka lo print lo a, in duh chu naktukah ei hun remchang kan print chhuak leh thei tho a, in duh chuan kan pe thei cheu ni chu. Hei hi ah Petera thawnkhat bunga charuk chang sarih Bible study ka han Hrilhfiahna atana ka han sawi theih chu a ni e. Hriatthiam lo kan nei em? A fiah ni lo mi awm danah khan. Khati kha chu Pathian zara ka ti thin. Ringtu i ni a, entir nana rawngbawltu awm miah lohna, evangelist pawh pastor awm lohna, nangmah ten awm la i nun a thang em ka ti a. Mi tam tak chu engtin Pathian thu kan ngaihthlak te nun a than anga an tia an ngaihtuah chiang lo thin a. Mahse, kan nun thanna hi mite sermon kan ngaihthlak leh kan zirna chu a then chu ni tho ve. Mahse, thanna tak tak hi chu Pathian thu ah chauh a ni. Entir nana Johana kha Patmos thlir kar an dah daih a, a nun a chhang lutuk tho a ni mahte. Tunah chuan nangmah chauh pawn awm la, Pathian khawngaihna zarah Pathian thu avangin i nun a chhang ve tawng. Chu chu zaninah hei hi kan hman theih phawt chuan Pathian malsawmna kan dawng ang. Ka sawi ang khan kar hnih kar thum te chu kan harsa mai thei. Mahse thla khat nu hlamah chuan nuam in ti tawh ang. Chuvang chu hetiang anga Bible study-na kan hman phawt chuan kum khatah vawi hnih ka chhiar chhuak tih te chu nai lo mai thei pawh thei lo. He mi hun hmang tur pawh hian minute 15 atanga 30 hun i pek chauhin hmang thei. Chuvangin Bible ka chhiar zo tawh minute nga vel a tih thei mai ni tawh lo. Avang chu nitin in nunpui tur pawh i lak chhuak ngai bawk si a, ngaihtuahna nen pawh tawngtaina nen a chhiar ngai tawh, hmanhmawh thei tawh tih kha kan sawi duh ni se la. Dang kha chu kan zawh hnu nia, ka pu rawn thleng tlai deuh a. I va inkhawm nge nia zanin hi? Aw he lamah te rawn khawm zawk tur a ni. Kohhran ngaina lutuk hi chu i lawm. Pawl sadai hi ṭhia tur. Methodist ṭhia tur ka tihna ni lo nia aw. A sadai kha ṭhia tur. Le. Kan nu local hi. A ṭha. Van a kai anga. I kai a kai kep thei dawn che ni. Leng pawh ni se lawmawm e. Khawngaihin naktuk chawlhni chhun hi kan unaute Kohhran dang mi pawh ni se insawm hram hram ang u. Naktuk chhuna ka thuchah sawi tur hi in tan a pawimawh lutuk. Ka pu pawh ka sawm che a, i rawn kal lo anih chuan Methodist hi Pathian ei ngai ka ti ang. A tak tak alawm. Methodist a thu ka sawi ve dawn tlat alawm mawle. Aw, midang pe mai lan lawm viau dawn sia. Kei mel za tam tak atang ka rawn kal a, nang chu hmu leh hmu nai nia lo. A dik khawp mai. A chawp chiah tam lutuk sia alawm le. A nih leh midang tal i I member te zawng zawng inkhawm turin phero nangmah cho tu sawi rawh. A ni le kan zan ding ila tawngtaina ka rawn hmang dawn nia. Tichuan naktuk lamah te inkhawm banah leadership lam pawh zir bel zel tur kan nei a, entir nana leadership lamah chuan pakhat te slide ka rawn dah chhuak zawk nga in hriatthiam nana.